Bethlehem i pan ang u. Mifing ten thinlungin chibai an buk. A fakna hlai khua vel khat rawh se. Aw Lal Isu kan thinlung bawng inah lo lo cheng leh la riang vai te kan kan lawm nan, lo cheng la riang vai fa te kan lawm nan, i ruat Salem khawpui kan chan ve nan lei lawmna van lawmna chan tir rawh ang che. Hei hi lung chhe takin ka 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 record a, ka sa thin a, Christmas lo ten piang hian ka sa ve thin a, an hre lo emaw ni tam tak hian amah pawh khan a lo hre leh tawh mang lo va, i Christmas hla kha ka thun dawn nia ka tia, a eng kha maw tia kan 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 sawi a, kan eng lo va, e ni tak a ti ve chauh a ni. Chutiang vel chuan hei a a thiannu Chhingpui te nen pawh Shillong lama inhria kan ni a, tin kan sawi leh duh chu zai leh hla lam pang chang a ni lo a, insual inbuan pawh hian duai lo tak a ni tih kha ka sawi duh a, kan ka u te nen a inkawm lai pawha a kaihruaitu a chhan te hetah hian a inziak zeuh a, rualkawm thiam thiante chu kum 12 vela naupang kan nih Tehlul nen kan awm ang ang kan lawm zawng ang kan nge ni kan chim chin ang khan a rawn min rawn kawm thiam tlat mai a kha kha vang khan a bula awm a nuam a, tin rual u zawk an nih avang khan chhan tu neiah hian ka in ngai thin a ni, chu chu ka sawi thei tawk nise ka lawm. I chhungkaw tha tak mai an ni tih hi kan sawi leh duh mai a, inheh nunau ho pawh an thi ve zeuh zeuh ta a ni ber a. Pu Laizawn-a te nen pawh khan kan inthrawn hman viau a, kei hi zirni ka nia, mahse ka haw chang hian upa ho hian min duhsak a, Pathian ni chhun leh zan thu rawn sawi hman ta che an ti a, kha tikhanin chhun leh zan hi min khilai reng a ni, ka khual zin hawn apiangin tih thei tur khan min duat a, kan upa Senior ho khan ka lawm khawp thin a, chutianga dawhkan ho hi kan nia, hei nia Chhingpui te chhungkua hi an harsatna lo tawk a, ani hian a la rei pawh rei tawh a, mahse hei hmun takah hi a ngai ila, i cancer duh chu lusun lusun in hi lusun Chhungkaw boruak hi Bible in min hrilhna hi kan pel lek lek a ni. Mi in lusun mithian ngaih laia lawmna tur a ni kan intihsiak thin a hi i kan tihfuh loh lam tak a ni a, an lawm mai rih lo tih hi chhiat tur a ni. Chuvangin keini a thi lo sun tawh lo va leng khawm ina i lawm ang u tih ringawt mai a kha a dik lem lo a. Sun te sun pui phawt ila, tha te tha pui ila, chu chuan kan rawngbawlna hi a ti tha daih zawk tih hi lusun ina hawt deuh maia kan che ta vak mai pawh hi mithi chhungkua tan hian buaithlak chin a awm a ni. I hria ila, ringtute hi inṭahpui ila, inlawmpui bawk ila lawm hunah tiang chuanin rilru chang sel a ka duh a, tichuan kan sawi duh chu a thihna te pawh hi hlawkna atan hman tum ila, a thi a te chu thi lo ni se, a suntu ten hlawkpui nana kan hman a ngai tih hi ka sawi duh a. Chumi kan hman tur chu duh dawn chuan kan dam chhan hi kan chiang tur a ni. Dik tak chuan mi tam tak hian Isua Krista hi kan dam chhan vak lo mai thei ni. Mahni nupui dam chhan ho hi a an thihsan chuan an tuarna em em mai a ni. Mahni pasal dam chhan ho te, mahni fate dam chhan ho te, mahni sum dam chhan ho te, mahni ngaihzawng dam chhan ho te hi a pawi a ni. Chuvangin Pu Lalzovana ka dam chhan ka luah zo si lo an ti te hi. Mipa hi min ti thlang tlawm lutuk deuh mang e aw, a hmeichhe pakhat mai mai hetia buaipui tan chiam tih te pawh i ngaihtuah tham awm a ni. Isua hi damchhan ngat mah teh u, Thlarau Thianghlim hi damchhan mah teh u, a lawmawm bik em em a ni. Kei pawh hi kan sawi mai mai ange mahni chanchin te pawh hi ka chanchin atangin Pathian tu te pawh hi a zir thei a ni. Hei mit pian tir ata khawvel eng hmu lo mit del ka ni a, ka chhungte zawng zawngin mi tih hrat tawh chhungrual tak kan ni. Keimah hi ka mal dam tawh a ni. Mahse engati nge ka lung a awi kan tih chuan Ka dam chhan ka kum khaw hla ber, ka Lalpa, ka Thlarau Thianghlim avanga ka mithi ngaihna zawng zawng a ti bo a, umm, khang kha ni, thih hlawk na chu. Ka thiate chuan vanram an kal dawn i maithei, chuvangin keini hi engtin nge kan dam chhan hi ngaihtuah chiang ang u. Tunlai Mizoramah hian Zu hi kan buaipui a ruih thei thil tih te hi mipa kan thi nasa kan ti a, a lerah kan hruai mai mai a nia heng pawh hi a bul tak hi zu a ni lo, sum a ni zawk, sum duh luat vanga mi an hruai rui hi a ni mai zawk ni hi a ni. Chuvangin a zu ringawt hi kan buaipui ber tur a ni lo. Kan nula tlangval tak tak thihna hi sum duh hoin mihring nun pawisa miah lova thil an ti avangin leh an ni an dinchhuah dawn chuan midang chu thi buan buan mah se pawi an ti lo, chumi zawk chu kan tih reh loh chuan zu hian reh mai lo ang. Chu chu a ni, kan dan chhan hi sum a nih chuan sum hi a tha lo a ni lo. Pathian ram din nan pawh tha hmang thiam ila, chhungkaw tan pawh mahse sum a chilh chin tawh chuan e pawisa ka awm reng reng lo. Tute emaw thi mai mai mahse kei nge kan din chhuah pawh chuan pawi reng reng lo. Khami nun kha Mizoramah hian a lut chiang tawh khawp mai a, chumi avanga zu a thi hi an ni zawk tih te pawi chiang ila. He laiah sum duh suat, sum duh ho hi suat rem vek ila chu zu in tur an hmu lo ang a, kan thi khat khawp a. Chu sawi zawk, chuvangin kan dam chhan sum avanga hei hi buai kan ni zawk a, te thleng pawhin ngaihtuah ila, chuvangin hi hi hlawkna a ni. Tun hma Mizoram District Council kan nih vel lai te kha chuan sum hi kan nei vak lo bawk a, buh thar kak zawn, chhip zawn, silai zawn kan han neih chuanin kan lung hi a hawi em em a, Thlarau Thianghlim a lal a, Isua a chawi mawi a, tunah chuan UT kan ni atang khan sumin min rawn vur a, state-ah kan chho zel a, sum hi kan buaipui ta. Chuvangin sum at chilhna hian Zoram a khat a, chu chuanin kan tlangval nula te ho sum duh hoin an suat dur dur mai a ni zawk, kan dam chhan a ni vang a ni. Hei hi unau te u, tunah hian in ngaihtuah rawh u le, engteng enge i dam chhan ber? I dam chhan ber hi Isua nih chuan, Thlarau Thianghlim a nih chuan i ti fuh khawp ang. Chuvangin, chung chu i dam chhan a nih chuan i chhungte hi boral mah se maw, i nupui boral mah se, i pasal boral mah se, i unau boral mah se, i bialnu, i bialpa te pawh boral mah se la, I buai tawh lo ang, i dam chhan i kum khaw hla ber, chatuan a ding reng, chatuan a awm reng kan Pathian hi i dam chhan a nih phawt chuan i buai reng reng lo ang tih hi ring rawh u tih kan sawi duh a. E chuvangin hei tunah hianin hei ani hi kum 80 a ni, kei hi tun July thla kha riat riat ka fulna riat khua ka kal dawn. Mahse, engati nge ka la lungawi em em? Thawhrimna leh lungngaihna mai tih te chu kei chuan ka chanchin hi min ziak tel lo a ni. Ka thawkrim bawk si lo va, ka lungngai bawk si lo va, chuvangin min ziak tel vak lo a ni Sam hian ka tia. Chuvangin hei hi kan lawm em em tur a ni a, hei rawngbawlna pawh hian kuang ta mai mai ila, Sangkhat zakua 55 February ni nga atanga chhuak kha ka ni. 2025 February khi ka kum 70na tur a ni ta. Chungah chuan Pathian khawngaihna hian min awmpui a, chu chu enga ti nge ka sawi ka tih chuan, Lalpa i dam chhan ang u. Hei hi lungawihna ber pawh a ni, mithi ngaihna ti rehtu pawh a lo ni, a hlimna thuruk min petu pawh a lo ni a, lawmna famkim min petu pawh a lo ni e. Mitdel tan hlei hlei mai hian a va lo tha em! Mitdel lo tan pawh hian a a duhawm hlei hlei asin. Nangni phei chu khawvel eng mawi tak tak in hmu a, tunlai khawvel hmasawnna zawng zawng mai te, computer tih te, information technology, media tih te, internet tih te in hmu vek. Kei atan chuan a ping hmiah. Mahse ka lungawi a ni. Unaute u, nangni zawng in van nei e. Pathian a innghat phei u la chu tuna in dawn ang zawng zawng nen in kawp ang a, in va lungawi leh zual dawn em tih hi in hnenah kan sawi duh lawk a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. MOP Saron Veng Branch lam atangin hei kan member lawm tak mai in min lo boral san leh ta reng mai a. Hei kuminah hian keini MOP member hi mi pali lai mai min boral san ta reng mai a, ani nen hian pangana a ni a. Kan tih theih tawk hi a tlem hle mai a, hetia vuina hunah hian thlahna hun leh kan ui thu te tawi te an sawi ve leh thlahna hun thlahna dar an vuak te kha kan tih theih tawk a ni mai a. Chuvang chuan hei vawiin ni ah pawh Pu Rualthankhuma thlahna hun tawi te kan hmang ve dawn a ni a. Ani hi helaiah kan MUP member rinawm tak mai a ni a. Amah hi tun hnuah te hrisel lohna ten a tlak pawh avangin helamah a rawn active tha hlei thei lo a. Amaherawhchu rinawm takin kawng engkimah a awm hmunah te tangkai takin helamah hian min rawn tawiawm thin a ni. Chuvang chuan vawiin ah hian kan ui tak zet zet a, a thlahna hun atan hun tawi te kan han hman tur te hi helaia vuitu local ten an lo hriatthiam pawh kan duh a ni. Tiang chuan naktuk ah hian ralna hun kha dar 11 ah neih tur a ni ang a, chu chu Kohhran member ten lo hria ila, tunah hian amah kan thlah nan darkhuang vawi sarih kan huang a, chumi chhung chuan a ding thei thei te kan ding ang a, darkhuang vawi sarih a rik a kan thu ang a, chu chu amah kan uina leh kan thlahna ni mai sela a tha nge tunah mipuite a thei thei lo hi a thu. Chu an hnenah a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. an mit ata mittui zawng zawng a hru fai ang. Thihna awm leh thei tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh tawh hek lo vang. Thil hmasa te chu a ral ta a tih ka hria. Pathian hnenah ṭawngṭai ang aw. Aw Lalpa kan Pathian, hei vawinia thihna kan tawk a, thihna hi chhungkaw tinin kan chhungkua lo thleng lo se tia kan duh theuh a ni. Chuti chungin kan pumpelh thei hauh si lo. Mihring tana vawikhat hi ruat a nih miau avangin hei hi tumahin kan pumpelh thei bik lo a ni. Nimahsela heng thihna meuh chhungkua a lo thlenah pawh hian nangmah mi te erawh chu nangin i thlamuan thin a, kan mittui te min hruk hul sak thin a ni. Vawinia pawh hian Thlamuanna duhawm tak nangma thlamuanna nge? Khawvel mite pek ang ni lo nangma thlamuanna chu Luisun chungte pawhin an lo neih ngei thina turin, an lo chan ngei thina turin i khawngaihna kan dil a ni. Thihna te hi a na a, a rapthlak ti zawng pawha ngaihtuah thei a ni a. Nangmah nen lo phei chuan heng thihna avanga lungngaihna kan khawharna kan han tawh te hi hmachhawn rual a ni lo. China kan ngaihthlak ang khan nangmah atang zel lo chuan nangmah ah zel lo chuan engkim hi nangmah avang a kan ngaih loh chuan kan tan Tawrh ngaihna a awm thin lo va, chuvangin mihringte ngaih a eng emaw harsa deuh kan ngaih phei chuan mahni intihhrehawm a, mahni nunna hial lak te pawh awl thin a ni. Chuvangin engkim kan tawnah hian nangma lam thlir a pawimawh thin a, i hnen kan pan a pawimawh thin a, nangma hnen Nangmah nena kan len dun a ngai thin a, aw. Kan tawh te, harsatna kan tawh te, thihna meuh kan tawh pawh nang chuan min kalsan dawn lova kan hnenah i awm tlat avang erawh chuan kan thla a muang a ni. Keimahni mihring lam chak lohna avang tein kan hnen ata hla tak awm a, Te kan han ngaihchang a awm thin a, mahse nang chuan kan hnena awm i duh reng a, kan sawm te chuan kan hnena awm i duh reng a ni. Vawiinah pawh hian kan hnena awm atan kan sawm che a, he kan lungngaihna min thlamuan turin kan sawm che a. Sawmtute hnar ngai lo Lal Isua chuan, He hunah hian nangin min awmpui la min uap tlat ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Tunah chuan thusawi kan ngaithla ang a, Lusun chhungte atangin Pi Lalchhingpuii Pu David Ralthankhuma nupui hi lo sawm ang u. Kan pa chungah, kan pa ruang chungah thusawi a lo ngai ta mai a, khawvela ka huphurh ber zinga mi pakhat a ni a, amaherawhchu ka chungah a lo thleng ta si a, chungah tih mak mawh a lo thleng a ni a, tikhan inthutna ah khan min lo tawngtai pui rawh u tih kha kan ngen hmasa duh chu ni, sawi dan tur pawh ka thiam lo a, sawi ngaihna pawh ka hre lo a, amaherawhchu kan sawi duh ber chu vawiinah hian Lawmthu a ni. Kan dam loh atangin, a tawng tirh te atangin thenawm khawveng te, chhungkhat laina te, kohhran te, khawtlang ten min ngaihsak em em a, min lainat a. Kan mamawh tur te a kan tlakchham hlauhin thil pek chi hrang hrang te min pe a, chutiang chuan sum leh pai te, Thil pek chi hrang hrang min hlan a, bang loin kohhran hoin min tawngtai sak bawk a, chutiang chuan kan chunga inthatna zawng zawng avang hian inhnenah lawmthu Kan sawi a ni tih kha min lo pawm sak ula kan duh a, tin hemi chungchangah hian ih mimal hming lam chhuah chak tak tak eng emaw zat ka nei a ni. Amah erawh chu ih tihsual palh ka hlauh avangin hmaih palh leh eng emaw te ih tih phelh rem rum te ka hlauh avangin mimal hming chu ka lam lo mek a, mimal hming lam chhuah chak tak tak ka nei nual mai. Thil pek te, sum leh pai, tha leh zung te kan chungah an cheng nasa em em a, anmahni khan an inhre mai ang tih kha kan sawi duh a, kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a ni. Hei kan sawifiah leh duh pakhat chu a chanchin te kha chu kha tikhan a awm a, chhiar tur a awm a, kan sawi lo vang a, a natna chungchangah pawh kha a inziak a. Marawh chu nizan lam a he thil lo thlen dan hi tlem te kan sawi ang a, a ziakah pawh khan a tel ve chiah lo va, tlai chaw ei kham fel tawh dariat pelh tawhah khan kan room ah kan inthut chilh a, kan monu pakhat hi a lo lut a, a lo lut chuan e zan in chu a thawk dan hi a va ring e a tia, kei pawn ka lo tih lai mek a ni e chu chu ring riau mai zan in chu thaw hi ka ti a, marawh chu ngaihthat lohna em em kan nei chuang lo a ni, tikhan a thaw ri deuh rawp rawp a. A reh ve leh ta mai a, ri lo te ah khan. Tichuan chu kan monu pawh chu in lamah a haw ve leh ta a, a haw hnu ri lo te ah chuan a rawn thaw leh kawk a, tichuan kan en a, engtizia nge engtizia nge ka ti a, kan sawi nawk nawk a, amaherawh chu a awm lo chu lo ni ta der mai ni kha kha kan tawp dan a ni a. Kan sawi duh a, tin pakhat leh chu umm hei program sheet ah khanin Kristian Hlabu number 270 na kha kan rawn dah a, kha kha sak tura kan rawn dah kha nia hei dah chhan ka nei a, kan sawi lawk ang a, umm tun hma chuan an tlangval ve laiin Lunglei lamah te an tal nasa a, Pu F Laltuaia kha kan hre theuh ang a. Khang ho nen khan Crusade naah an piang thar ho a, tichuan Lungleiah biakinn hrang hrangah te zaiin rawng an bawl a, chung zinga kan sak lar ber pakhat chu he hla hi a ni e a ti a, Kristian Hlabu number 270 na hi chhandamtu chatuan nun nan i nena awm reng hi ka duh e tih kha a ni a, chu chu tun hma pawh khan A la chak vak lai te pawh khan inah hian a sa rut rut thin a ni. A duh em em thin a he hla hi. Chumi chu ka rawn thlan chhan a ni a. Ani chu kan hnenah a taksa awm mah se a thlarau kan hnenah awm tawh lo a, Pathian hnenah awm tawh a ni. Chatuan nunna changin Pathian hnenah, Pathian ang chhungah a awm tawh a ni. Chuvang chuanin he hla hi rilru leh tih tak zeta min sakpui ka duh a, kan sak hunah pawh chutiang chuan kan sawi leh tur chu damdawiin kan awm chhung khan thawktu chi hrang hrang a hnuai ber atanga a chung ber thlengin min enkawlnaah khan vui leh vaina pakhat mah kan nei lo. Kan lawm em em a, kan lung a awi em em a ni tih kha kan sawi duh a. Min khawngaih a, min lainat a, kan pa hi theih pa tawp chhuahin a lo dam chhuah leh theihna tur atan an an thiamna te an seng a, min enkawl sak a. Chutiang chuan thla thla thum deuh tho ICU nena kan awm te nen phei kha chuan thla thum deuh tho kan awm a ni a. Khatih chhung zawng zawng khan eh. Kan chungah hianin aw ka vin emaw eng emaw hi a awm lo reng reng, min hmangaih em em a ni tih hi a chiang reng mai a, chutiang chuan min enkawl sak a, a lo dam chhuah leh theihna tur atana theih patawp min chhuah sak tu te, doctor te, nurse te leh midang thawktu chi hrang hrang ten khatiang khanin kan tan thahnem ngai takin min thawh sak a. Chuvang chuan an chungah kan lawm em em a, dam chhuak leh ngei se min duhpui a ni tih pawh a hriat a ni. Amah erawh chu thih leh tam hi kan thu a ni si lo va, Pathian thu a ni a. Chuvang chuanin vawiinah hian hetiang hian kan chungah a lo thleng ta a ni a. Lungawi lovin, lung ni lovin Pathian lakah hel pawh ni ila engmah tih theih kan nei chuang lo. Chu ai chuan i thu ni zel rawh se tia Amen pek mai hi kan tih tur a ni. Chu chu kan tan lungawina tur chu a lo ni reng a ni tih te kha kan sawi duh a. Tin, ah. Kan dam loh chhung khan thil pakhat kan sawi leh tur chu Pathian rintlak a nih zia hi ka sawi duh a ni. E, kan sum leh pai neih chhun te a tlem em em a, kan inhmang zo rang si a, in enkawlna a hau tak si a, Pathian hi thiante ho hnenah phei chuan ka tawngtai pawh a ni lo, Pathian hi ka bula awm a, be mawlh mawlh ang hian ka be a ni ber mai ka ti a, ka sawi nghe nghe a, tiang chuan Rawn che rawh, i rawn chet loh chuan tih ngaihna a awm lo, kan ti tawp tawp mai a, ka tawng bawrh mawlh mai ka tiang khan kawng chi hrang hrangin Pathian hian rem min lo ruat fel sak vek a, chutiang chuan mi inphal tak tak te, min lainat tak tak tute min lo pe a, min lo dah sak reng a, chung ho kaltlang chuan Pathian hian a thil tih theihna kan chungah a lantir a, tanpui var tu hnai reng a nih zia te, a autu te hi Pathian hian a hawisan ngai lo a ni tih te kan chungah a takin a lang a ni. Chutiang chuan Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi mawlh mawlh thin a, kan la sawi zel ang tih pawh hi ka sawi duh bawk a ni. Chutiang chuan Pathianin kan chunga a mi hmangaihna a lantir hi Mi hrang hrang kal tlangin a ni a, chutiang chuan khang mi zawng zawng te kan chunga in thatna, in mi hmangaihna, in lainatna kan chunga in lantir avang khan kan lawm em em a, kan chunga in thatna kha a let tam takin Pathianin malsawmin vur let cheu sela kan duh tak zet a ni tih kha ka han sawi a ni e, ka lawm e. Pathian thu thupuan bung 21 a kan ngaihthlak kha ngai teh. Pathian bawkte chu mihring zingah a lo awm ta, ani chu an hnenah a awm ang a, anni chu a mite a ni ang a, Pathian ngei chu an hnenah a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. E tih hi kan hmu a, Pathianin min awmpui zia thihna kan tawh meuhah pawh kan hnenah a awm zia a rawn lang chiang khawp mai a. Nizan lamah i kan Kohhran Secretary in he thihna thu min rawn hrilh hian ka rilruah hla a rawn lang nghal a, chu chu kan chhiar hrim hrim ang a. Kristian hlabawi number 454 na ka hmaah lui ral khawmawi chu a awm, thlen ka nghakhlel khawpui mawi chu lungduh zawng zawng an kimna hmun hmuh chakin ka thlir bang thei lo ka chang hnihna chu khawpui mawi lam chu i pan zel ang chau lovin i kal zel ang u ralmuang hmun reng hi a awm lo Lalpa hnen kan thlen hma hi zawng he hla hi ka rilruah a lo lang a, ka ngaihtuah a, khawvel kan hman meknaah hian ralmuang hmun reng hi a lo awm lo. Lalpa hnen kan thlen hma loh hi chuan, Lalpa hnen kan thlen hma hi chuan khawvelah hi chuan Thlamuanna kim hi chu kan nei dawn lo, ralmuang hmun reng hi a lo awm lo tih hi a chiang khawpin i ka hria a. Tunlai khawvelah kan thenawm ramah te pawh buaina, harsatna ei kan tawk nasa hle tih kan hria a. Middle East-ah te pawh buaina a awm reng a. An indo reng bawk a, hetiang te chu an ni a, kan chhe ve lawk a, kan zo hnahthlak te pawh a buai zingah an tel ve tho mai a, tin hmun hrang hrangah ralmuanna an taksa himna tur thlamuang taka an khawsak theihna tur hmun pan tumin mi tam tak an buai bawk a, chungah te chuan harsatna an tawk bawk a ni tih kan hria a. Khawvel ina kan hun tawn mek han ngaihtuah hi chuan hetia kan Lalpa hnena Thlamuang taka han chawl ta te dinhmun hi awhawm chang a awm thin a ni. Amaherawh chu Pathianin a mite a hmangaih a te ah hian i hmangaihna ropui tak, hmangaihna nasa tak a dah a. He khawvel pawh hi hrehawmin han sawi thin mah ilangin Pathian siam tho a ni a, Pathianin a mite awmna tura a siam tho kha a ni a, chuvangin kan thlahlel lo thei lo bawk hi a ni a. Nakinah kan chatuan hmunah Pathianin kan tana hmun a buatsaih chu hmun engmah ina hrehawmna ina e a chim phak tawh lohna a ni tih hre mah ilangin He khawvel hi thlakhlelna chin kan la nei tho mai. Pathian siam a ni miau mai a, kan tana lo buatsaih kha a ni a, hrehawmna tam tak awm bawk mah sela, hmangaihte nena kan chen honah hian nawmna, thlakhlelna tur thil tam tak hi awm ve tho bawk a ni a. Amaherawhchu he khawvel atanga He Pathianin kan awmna tur hmun a siam hi a nihna tak kan han suang tuah phak loh vang te pawh hi a ni ang a. A nuam dawn, a hlimawm dawn, a thlamuan thlak dawn, he khawvel thil nen hi chuan tehkhin phak rual a ni dawn lo tih erawh hi chu kan suang tuah thei a. Amaherawh chu engkim mai hi a chan a chan fiah a ni a, chan lo hi chuan i a fiah zo tak tak lo va. I hmana zirlai buah te pawh a awm thin a, tehkhin thu ah u tawk te pawh bawngpui a naute in a hmu a, a pui khan pian thei mai kha in ring a, an inham puar viau a, mahsela Khatiang ang mai mai kha chuan a chan lo kha chuanin a pui mah ni sela a note hmuh ang kha a hmuh ve miau lo vangin a chan ve miau lo vang khan a nih ang kha a chiang thei lo. U Tawk khan Vawngpui kha han in tih len a han nam pham puar a tia thei mai te pawh kha an in ring kha a ni a. Natna chungchangah te pawh hian a ni a, hapui natna, hapui ngetna hi na a tuar tawh chuan ti khawp mai thin a. Patling te pawh hian mahni chauh a awm te an duh a, lukham te an han singar ngat mai a, hetiang a nih tawh chuan a na ang tih kha chu a hriat theih mai a, kan ring hmel miah lo. Mahsela, eng ang taka na nge ni a, eng ang taka tawrh hrehawm nge ni tih erawh kha chu kan hriatpui thei lo. A tuartu tan lo chuan hriatfiah thei tak tak a ni lo va. Tiang khan lusun te pawh hi eng ang taka na nge, eng ang taka hrehawm nge, nupa tang then kan upa ten Puki leh lam sahthlak nena an lo tehkhin hial khawpa na pawh hi a tuartu tan lo chuan a nat zia kha a na ang, a hrehawm ang, a khuarthlak ang tih hre mah ila eng ang tak nge tih erawh chu a tawngtu tan lo chuan hriat fiah theih tak tak a ni lo va. Chutiang tho chuan van rama kan awm huna kan nawm dan tur a pawh kha eng emaw chen chu kan suangtuah ve thiam a, mahse eng ang takin nge a nawm dawn tih erawh chu kan hre thei lo a ni. Natna a awm miah dawn tawh lo va, chu pawh chuan a ti nuam viau ang a, hrehawm reng reng a awm tawh miah dawn lo a ni tih min hrilh bawk a. Chungte pawh chuan a ti nuam khawp ang a, itsikna engmah a awm dawn tawh lo va, hmangaih taka induhsak taka lenna hmun, Pathian faka zaina hmun a ni tawh tih pawh kan hria a, chungte chuan a ti nuam khawp ang a, mahsela keini he lei mihringte ngaihtuahna atang hi chuan chung ang chu hre mah ila a thuin kan hria a, a taka a practical a la nunpui kan nih loh vang khan Kan rinhlelh loh mah ni selangin a nihna ang kha kan pawh phak hauh lo a ni. Ani chu an hnenah awm ang a, ani chu a mite an ni ang a, Pathian ngei chu an hnenah awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. An mit ata mittui zawng zawng a hru fai ang. Thihna awm leh thei tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh A awm leh tawh hek lovang tiin min hrilh a ni. Vanram kan chatuan hmun tur hi a awm lo avang ringawt pawh hian nuam tak tur a ni, hlimawm tak tur a ni tih kan hria a. Chu hmunah chuan heng kan hmangaih kal ta te hi an kal a, Pathian an fak a ni. Chu hmun lam kan thlir Tlat a, he thlan khur bih lova he Pathian lam kan thlir tlat chuan amah ringtute tana awmna tura a buatsaih a, i mihring tawngkama a nawm dan tur sawifiah thei lo khawpa nuama an awmna tur hmun hi keini Lusun fate hian kan thlir hetah hian kan hmangaih kal ta te kha an awm a ni. Bang lovin Pathian an fak a ni tih kan thlir chuan chu chuan min ti thlamuang thin khawp mai a, nachina kan ngaihthlak ang khan keimahni lam min en lova Pathian lam kan thlir chauh hian he thlamuanna tak tak hi chu kan nei thei a ni a. Pathian thlamuanna atang hi chuan mihringte ngaihtuah phak bak hian A lo thlamuan theih khawp mai. Mihringte ngaihtuah phak bak hian heng harsatna leh hreawmna te pawh hi a lo bo thei a ni, Pathian avangin tih hi a dik khawp maiin ka hria a. Nu leh pa emaw unaute han sun emaw pawh hian anmahni tel lo chuan Khawsa thei tawh lo, awm thei tawh lo hial tura han inngaih te hi awl tak a ni a. Nu leh pa tha ringa, nu leh pa thawh chhuah ringa la awm mek tan phei hi chuan nu leh pa te min han boral san meuh hi chuan ei leh bar zawn thuah emaw kan khawsakna tur thil chi hrang hrangah a lungngaihthlak duh khawp mai a ni a. Mahse, Bible chuan, Mihring chunga rinna nghah aiin Lalpa a rinna nghah hi a tha zawk a ni. Milian te rin ai chuan Lalpa a rinna nghah hi a tha zawk a ni tih hi a lo dik khawp mai a. Khang kan innghahna kan nu leh kan pa te emaw, kan pi leh pu te pawh ni selangin Khang mite inngahna pawh kha kan Pathian a ni a, khang kan inngahna siamtute khatiang dinhmunah lo pawh lo dintirtu pawh kha kan Pathian a ni a. Chuvangin khatiang dinhmuna min enkawltu kan inngahna siam theitu chuan keini tan ngei pawh hian Inngahna tling ah keimahni zawk pawh kha kan Pathian hian min lo din thei, min lo siam thei, min lo buatsaih thei reng kha e a lo ni a. Chutiang tho chuan kan thlamuanna tur pawh kha amah khan a lo awm vek mai. Pathian hi kan engkim a kan engkim a nih zia hi hrehawm han tuar te hian a chiang thin a. Thlamuan kan nih tak tak theih leh tak tak theih loh chu thlamuan kan ngaihna hmun atangin a fiah thin a. Hei Pathian hla tha tak tak vanram ngaihhla kan tin thin a kan chhiar lan te leh hla dang tam tak pawh hi harsatna hmuna khawharna hmun atanga miten Pathian Thlarau Thianghlim pawlna an lo chan atanga an lo sawi chhuah hla a an lo phuah chhuah te kha a lo ni a. Heng harsatna hmun atang hian, khawharna hmun atang hian, lungngaihna hmun atang te hian Pathian hi hmuhfiah a lo awl viau thin i zawk a lo ni a. Kan nawm, kan hlim ve lai te hi chuan a keimahni pawh awm thei ni te pawh kan han hria a, mahse kan awm thei chu ni chuang hauh lo va, he harsatna kan tawh kan mang an nikhua ah tak tak hian Pathian pawimawh zia, amah lova kan awm theih loh zia hi a chiang leh zual em em mai a ni a, chutah tak chuan Pathian kan pawhna, Pathian kan biak pawhna leh amah kan ngaih tak takna atang chuan Pathian hi a mite, amah ngaitute, amah mamawhtute hnenah a inpuang thin a. Amah maw, amah mamawh tak taktute hnenah hi chuan a ngawi thei lo. Amah ngaitu tak takte hnenah hi chuan a inpuang lo thei lo a ni a. Chuvang hei vawiinah pawh hian he kan lungngaih ni, kan chhiat tawh ni ah pawh hian Pathian kan ngai a, mahse a niin min thlamuan kan hnenah a awm tlat a ni. Kan hnenah a lo thleng a, kan hnenah a awm a, ani chuan kan mittuite min hruk hulsak a ni. Mawthei khawvel mi kan nih avangin amah kan hmangaih kal ta avang hian hun tam takah kan mittui tlakna hun chu a la thleng dawn chauh emaw tih tur te pawh a ni ang. A hnu kan han chhuiang a, hmun hrang hrangah hnu hma an lo ngah tawh thin a, kan han chhuiang a, kan awm hona, kan kal hona, thil kan tih hona ka tiang hmun hrang hrang han ngaihtuah te khan amah kan ngaihna hi a lo lang fo dawn, amah avangin kan mituite pawh a la tla fo ang nimahsela heng zawng zawng hi Pathian min hnaihtirtu lo ni zel sela heng a lo thlen apiang hian Pathian au zel ilangin thlamuanna, Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh, khawvel mite pek ang ni lo he thlamuanna, tuar chung pawha damna, chan chung pawha lawmna hi a lo awm thei zel a ni. Lalpan kan za tan Pan min sawmsak theuh rawh se. Amen. Tawngtai sakna hun hmang turin Upa PH Rualzakhuma bialtu upa lo sawm ang u. Pathian hma kun ang u. Lalpa kan Pathian engkim ti thei. Hei vawiin ni ah hian i rawn kan bawlpui thin. U David Rualthankhuma chu i hnenah chawl tur a ilo hruai tak avangin amah sunin amah thlahin Kohhran hote chu then leh rual tha ten hun kan hmang mek a ni a, Lalpa engkim i hria e. A nupui fanaute amah ngai em em tu he thihna avanga rilru na tak tuartute hnenah hian khawngaih takin i van thlamuanna hmanga i thlamuanna a tharin an chungah a han thlen tir a kan duh a, i hnenah kan rawn ti le. Lalpa, Buddha sak loh chatuan a awm tur in nghet vanah min buatsaih sakah a ni chu a cheng tawh dawn a ni tih hi ngaihtuah a, chutiang chuan lei a kan dam lai ngei a, a nangmah hnaih hrintu te chuan. Vanah pawh i bulah kan cheng dawn a ni, i hnenah kan awm dawn a ni tih hria a, nangma lamah an rilru te pawh an pek zel a. Chutiang taka he thihna hi malsawma a awm a, chhungkaw tan pawh Kohhran ho tan pawh thlarau malsawmna kan lawmna hnar lo nui seng kan duh a, chutiang tur chuan he thihna hi khawngaih Takin malsawm ang che. Chuan Lalpa nangin i hria a, he vengah hian veng mi awm hmasa mihlun chhungkaw zinga mi an ni a, maherawhchu he lei hi chu chatuan ram hlunna ram a nih loh avang erawh chuan Lalpa kan thih ni te, kan tawp ni te a lo thleng thin a ni. Nimahselangin tawp ve lo nun, thi ve thei lo nun, chatuan a awm reng tur. I fapa hmanga min pek chatuan nunna hlut zia te pawh hi Khawngaih takin he thihna hmang hian min hriat tar tir leh ta kan duh a, Lalpa keini chuan reilote kan nunna zuah a awm theihna tur te, a kan natna te vang pawn kan inseng so a, damdawiin tha zawk te phai lam te pawh kan pan thin. Chutiang chuan Lalpa eng emaw chen chu damna te a kan rilru ti nuam thei te pawh hmu mah ila, leiah hian kan hlun tak tak lo. Chatuan a hlunna hmun tak tak chu nangmah hnenah awm a nia, chu chu a hlu em em a. I tan chuan Rojan che thei lo bawlhhlawh ngai lo vanah a ni tih hi a a lut zia te hre thar leh thei turin min tanpui cheuh ang che. Chungte chu kan Lalpa Isua hmingin i hnenah kan rawn ti le. Amen. Paul Zabiro Zankhuma chanchin ziakna pek hnung lamah khan a hmasa tur kha a awm a, a kalna an thlan chhan te pawh khan kan ngaihthlak a, mahni Pathian chawimawina kan sa ang a, malsawmna in kan duhkhawm tawh dawn nia. I hnenah awm reng hi ka duh e. I thisenin min veng la. Kumkhuain min awmpui reng ang che. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriatsian loh khan in ngaihtuahna chu Krista Isua chuan ven sak cheu sela, tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, kan Pa vana mi hmangaihna te, Thlarau Thianghlim awmpuina leh thlamuanna duhawm tak chu Vawinia lusun chhungte chungah leh inzar henah hian tuna leh chatuanin lo awm zel rawh se. Amen. Amen. Aw tikhan kan yma te kaihhruaina in pawn lamah khan thlalakna neih zui tur a ni a. Thlalakna tel tur te kan inhriat theihna atan kan han puang lawk ang a, heng tel tur te in a inring ang a, kan yma ten a rawn buaipui zui dawn a ni. A nupui Pi Lalchhingpui a mai a lakpui ang a, Vawitu Pastor, Kohhran Committee te Pastor Upa leh Pastor Upa local remchang apiang ten an fin dawn a ni. Saron Kohhran Hmeichhe Committee leh Bial Kohhran Hmeichhe Committee atanga lo kal te, MUP Saron Unit, Aizawl mihlun thlah te, MZI, MZE member lo kal te leh Zaimi lo kal zawng zawng te, Pu Rualthankhuma nu Pi Ngurliani vuah leh vang te, Pu Rualthankhuma pa Upa BS Laizawna vuah leh vang te, Pu Vanlalhruaia Tuivamit te chhungkua Hlimel atanga lo kal te, Bungkawn High School a Pilalchhingpui thawhpui thian te, BS Laizawna Colony a awm zawng zawng te, Pu Rualthankhuma thian te, a. Nakina YouTube ah kan dah. Mama na live tho nang in aw. Thế có mấy thầy? Ồ. Saron veng Saron veng hruaitu Women hruaitu te Purin te hoin Purela Purela Local Council member rinawm. Cameraman kha i sawi ve lo lo la. Cameraman leh Lalnuna tui thiam. Pu Hranga heti. Kha thlalak kha hetiang hian a fate khan an lakpui a, a fate chumi zawh an chhungkua chuan Pu Pate thiante khan lakpui ve leh dawn nia. Tunah a fate pahnih an lakpui anga chumi zawh an chhungkua in. An lak zawh chuan an chhungkua Sharoni biak muanna. An lak zawh hian Pu Lalhmachhuana thiante. Lak zawh chuan tunah ka pate thiante. Tawrh kau hret mai ru. Hello. Aw hemi zawh hian tawp a ber turin amah fapa te khan hmachhawn hmachhawn khan amah hi lak pui sela. Hello. Pakhat leh. Tikhan tate khan amahin lak pui sela. Kuang kha a hmanga lak pui tawh a nih chuan lak pui lo ni chuan lak pui sela. Rinpui kha lo dah san la kha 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 aw kha kha. Tunah chuan kan Pathian engkim ti thei Pathian chuan kan unau kan pa kan pu Pu David Lothankhuma thlarau chu lak a lo rem ti ta a. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista zara chatuah nuna chang tura thawh lehna beiseina chu ringlo tawpa chelh tlatin a taksa chu lei chu leiah vaivut chu vaivut ah tiin kan lo dah ta a ni. Kan awmna leiin hi thiat mah sela vanah in kut a sak loh. Chatuahna awmtu Pathian hena ta in nghet chu kan nei tih kan hre si a. Tin van atangin aw ka hria a. Tun hnuah chuan mithi Lalpa a thite chu an eng a thawl ang. An thawh rimna te chu an chawlhsan tawh ang. An thil tih te chuan a rawn zui dawn si a, Thlarauin a ti. An rilṭam leh tawh lovanga an tui hal leh tawh hek lovang. Niin a em hek lovanga Lum reng reng pawhin a ti hrehawm lovang. Beram no lalthut phah lai awm chu an vengtu a ni ang a, nunna tuikhurah te a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hrukfai sak tawh ang. He Pathian hnenah ka tawngtai anga ka tawngtai zawhah Lalpa tawngtaina in kan chhunzawm dawn nia. Pathian i tawngtai ang aw. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, hei vawiinah hian kan rawngbâwl pui Pu David Rualthankhuma chu ka lo thlah liam ta. Aw Lalpa, kan Pathian, hei khawvela a zin hun chhungin nangin i awmpui a, i kaihruai a. Keini a rawngbâwl puite, a nupui fanau chhungkhat laina te chuan thlah liam hi kan ui khawp mai a ni. Kan thuneihna ni selang chuan vawiinah hian kan thlah liam hauh lo vang. Mahsela, keini chuan thu kan nei lo va, kan thih kan dam thuah hian engmah thuneihna, thil tih theihna kan nei hek lo. Kan tana tha turin nangman ro min rel sak a, hun i tihah nangman hnenah min hruai mai thin a ni. Hei vawinia pawh he keinin ui ta ngai ta kan thlah liam tak Pu David Rualthankhuma pawh hi nang chuan he khawvel la hrehawm tuar tawh lo turin rilṭam tuihal ina a tihbuai tawh lo turin natna leh buaina harsatna in a tihbuai tawh lo turin i hnenah i lo hruai ta a ni. A kalsan tak chhungkhat laina zawng zawng te pawh nangman he i chatuan ramruat hi hriat chian tir la, mihring te awm dan tur i lo ruat te, kan tana tha tura kawng tinreng a min thawh chak a hria te hi an lo hriat thiam a, nangmah lam an thlir tlat hle tur leh he an lungngaihna an khawharna hnem theitu pawh hi nangmah i ni tih hre chiang a, nangmah an belh zel thina tur leh an harsatna an lungngaihna zawng zawng te i hnenah thlen a, nangmah ah an chawlh thei turin Thlarau Thianghlimin nangin awmpuiin hruai zel bawk ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan Pa, Van a mi, i hming zam rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van an tiangin leiamin ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan a tan si a. Amen. Nè, ka lo le. Chungah maw? thlan chunga dah tur.